kapate tha ziak tu mim te I chiar tu pial ral record he thil hi aizol chim lama veng pakhata thil thleng ani a kapate hi atlangwal lai chuan tlangwal lak le mel thave tak ani a ama po mi chengwong tak le mi thil phal tak ani bok tin pastor hial ni tumalo beive trang ani a Bible cheer le pathian thulam po atuina zong tak ani nge tin Bible thu po ashet po aseve viau mai ma se mi sing te zong kan ni tumle kan chak zong piang hi kan ni thei kherlo atum lo lama kalin sual kong lam zo in hun mang chhota a rui thei thil le khovel lama tlanin damdoi thlengina khoi chhota hial mai chutianga hun aman chho tak char awang chuan atak salamina tuara engnya mo chen damdoi ina hun aman nu in dam takin na lo chuaka ama ero chu arui thei thil lo ti to na zong ten a thing le ta chiam maya dam taka lo chuak ni ma se be sei lo takin anat na chuan lo ne viau to maya chiat lama pan chho ta tul mai damdoi ina kanin da lut le a ama ero chu doctor thiam na zong po chuan a chan thei talowa dam be sei takin kadam vele pastor chu kazir theyang tiro atilom loma ma se chan thei ani ta silowa mit tuinen kan thaliam ta ani aruang hi tlaiwar pui ani a atu ka phum ani he aruang thlak zan hian boruak maktak mai kan tong ngala ama hian in hnuai arum sang aneya keini chu in chunga kan om thung he aruang thlak zan hian arum kong khar bula natua room ri kan hretlat maya kapate natua room ri kha ani ti hai rual ani lo kan vai chuan kan hria makpo kan titlang ngei mai hemizan hian karen a om lo zan khua le ngala kan zamru ang reng khop mai ma se ma ni chung ten na chu ngai khata kan ngai ve mai boka anatua room ri chu arei tak deu awangin kanu in azuk en fiata a ma se eng ma mu ero anei lem lo ma se he thom hian re tik reng anei lem lova hriat nuam lo tak zong avani em ti chuan zan mutte alo hun chawa kan han mutlang ta a ama ero chu soito ang khan he thom hi are reng lova zan khua a thom kan hriat awangin jing lamdar thum vel bora kapa ning lutuk chuan azuk ena si det nen azuk chukla a tunge omin omem ti in azuk chun kwala ma se chhon tu reng anei lo are hian are tlok mai si hemizan hian kapa po hi azam ru khop mai kan bula po asoi le nge ani kan boi zan khua ani ber mai kan kom thanga hian mau mun a oma chulama chuan ari thadeu tok a thom mak sak tak zong ani amut po kan mu hlei theilowa he thom hian minti har reng awangin kan tlaiwar ani deuh ti mai chutianga hun kan man chho ta ka wang chuan khua po chu aron war chhun zom chho ve a thom po chu are chho chhun zom ve ta ani kapate hi kan soito ong khan rual pol thiam tak ani a tin kapate hi ngau lampang palian lampang ani a mei chedu zong tak ani a alak po alak ang reng khop mai ti kan soito kha thian rual tha po anga ang reng khop mai ama rui thei thila wanga boral ni ma se ui tu le ngai tu anga ang reng khop mai khua alo tlaya zan lam kan lo thleng chhole tareng mai ama zana kan thom shet khan min chen chil to lo se ti hi kan du dan ber ani a ma se chu suang to na mai ani si kan rin ang ngei mai chuan azan ni na apo chuan thom mak sak tak alo om tan le ta astil almera te tukver inkhari te kan shetan le ta a
thom rimak sak tak tak kan hre chhun zom ta zela achang le ke pen thom te kan hre le thin kapate hian arum hi lu alum ala chak ni berin kan hria ma se ma ni chung te na na chu soi to angin kan lo hlau lo der ve mai zel boka ama ero chu thawa min man tat chang te tiril khur dar dara kan om chang te awa tam te lul em kar ni don hetianga thom mak sak tak tak kan hriat nu chuan kapate rom chu singsak fela lualum zai kan rel ta a hi achan chu thom kan hriat hian min kian san wat che ti hi kan du dan ani wang ani ti chuan keile ka u chuan kapate rom chu lualum zai kan rel ta a ka u nen kan ria zan hian thom po chu kan hre ol lova ama ero chu kan haider lui tat thung athi dona ataksa rim che tak tak rim kan hriat te kha nara alo cham thar le a room la a fai thei ang bera kan singsak ani a chumi nu alu alu chau kan ni si thilmak ve tak zong chu ani thom la kan hring boka mut hil a har du ngei mai ngaya nei kan han tum ngial na a lo na hlirin kan khat chho ta mai tha a khura thawa min mana amut po kan mu hlei thei meu lo ani kapate room hi luarei tur chuan mi huai tak ni angai ve ang anuam kan tingang lo ani kapate thom hi zan tin deuh thomai kan hriat awang hian hlo are chuang lem lova kan ngai angam thei meu lo heti em maya arum ala chen chil hi soidu anei nge ni ang he khovela chen hi ala thalhil ni ang ti chu kan zo na lian ber ani kapate room atang chuan kanin suan chuak le ta a kan in hnuai hi azaw ve angreng khop mai chung ko tamwak lo tan chuan lua tham atling ve hial mai ti chuan kan da ruak tari a thom la chuan min kian san thei bok si lo a then chu saju thom ti hriat tak tak te ani hloma a then ero saju thom ani lo ti kan chiang ve viau loi si adam laya thil chak ber pastor ni atum te khalo ni theita se o kan ti vong mai ani bible chiar pe tak le pathian thungai na tak ani awang khan hetiang em a chet hi kan ring phal meu lo ani ma se sualna anne lova athi chan po dam doi a khoi na sat em wang ani a ale lam zong chuan athi nu po a hetianga thom kan hria hi a om lo kan tilem lo ani ti chuan hun alo kal ve ta dewa kapate pon thom anei kan hre ta meu lo ti chuan kanin hnuai chu lu aturin chung ko pakhat hian miron dil ta a hanin lu atir ngot kha kan hre ang reng si a ama ero chu min nor nat em wang le lu aturan mu mai si lo wangin min dil ngor ang reng khop mai ti chuan kanin vom lu tir ve ta roya ama ero chu har satna an to kan hlawa kan kim kiru ang reng khop mai ti chuan in chu an lu chho tan ve ta a ama ero chu engma complain le khatianga thom ri wa kha an hriat lo wangin kan lom ru ang reng khop mai engma chu an bula chuan kan soilang du lem lova an lo hriat palpon an ma nin lo soi mai se ti hi kan du dan ani thlani er or chu an lu ta ti a chuan kan be sei lo deuh thil kan tong tatlat mai kan be sei lo ti ila kan rin ruk ani tho bok si nen kan soi tong khan kan in hnuai zong hi kapate room ani a azau thave angreng khop mai kapate room lu atu chung ko an nu ber chuan kapate tha chu mutatlat mai kapate hian thom anei khat to angreng khop maya kan soi to ang khan hun tlemina kal ve ta dewa thom engma anei to lo tura kan ngaya chuti rual ero chuan kan bei sei ru tho boxi a achan chu athom kan hriat zong tele athom kan hriat ngun zia te kha
kan ngai tua chuan a om kan ti viau loi si kan in hnuai nu chuan an pa bula tukver dar thalang atangin min ron enania atia an pa chuan i musual aniang ti in aro hnem ve mai boka ama ero chu an nu hian a musual lo thu asoya atan po tang na angreng khop mai ma se ama kha an thiat zong ani lo wangin enga te vak an ngai du lem lova hlau ena po an en lem lo tum khat chu kanin hnuai te chu an ron leng chawa an nu ber chuan thalak en min dil tatlat mai keini chuan hre tak chung chuan kan pe a achan chu thil omzia kan lo hriat masak to thin wang ani ti chuan kapate thalak chu a en fu ta chat maya hei hi in chung te em ni ti in min zota o ni e kapa naw hi nia kapate ani hi ti in kan changa chu vel le kan in hnuai nu chuan he pa hi alom man zana dar thalanga tanga miron bi tu chu ti in an soi chi amai chu kan meng phok tlang hlom kher mai kapate ala mithi ani reng to mai si a keini chuan a thom te kan thria akal thom te kan thria anatu a room thom te kan thria ama ero chu angial angana a mel aron in lan hi kan lam hulem lawani kan in hnuai nu soi chu dot ani kan ring lova achan chu khatikop khan engkim keinin kan lo hremasa a chu wang chuan nial po kan tum lem lo kanin thlasung viau zo kani soi ngai na vak po kan hrelowa ti chuan thil om zia te kan hril chho ta zo kani ti chuan kan in hnuai lu atu ta chuan an hlauru ang reng khop maya ama ero chu in lu atur an mu mai ri lo awangin thakhat don chu an om malangai mela ngai ngam tak chuan an om don lem lo ti chu kan rin sa ani ngal bokani khatianga aron in lan to chuan aron chet le fo hi kan ring reng ani ti chuan kan in hnuai lu atu te po chuan thom mak sak tak tak chuan hre chho ve ta zela ama ero chu in lu atu ran dap reng awang chuan thakhat pot ling lova chuan anin suan chuak ta a ti chuan kan in hnuai chu tun thleng hian ala ruak ta ani mana athom kan hriat ang em kha chu om to lo ma se ngai bel tur ting chuan rimak sak tak tak chu kan la hre fo mai lu atana minon dil tu te po kan tong le nol thina ama ero chu khatiang kha kan din mun ani wangin tuma lu atir kan rem tilem lo kan kom thlang lama hian kan in pui a oma helama hian a in suan thla emoni chu o ti tur khopin boruak mak tak tak le kongka lo kika lo lu tur om si lo te hian a om fo mai chu ero kaziak vek to lo mai ange a top ta